naute fukna in nei a ti tlat a ni. Amaherawhchu tun hunah chuan Pathian mit naute fukna chu Zoram a ni tih hi kan hriat a ngai phawt a ni. Zoramah hian Pathian mit naute a fuk. Engvangin maw? Zawlnei Mika te thupuanah te he Zoram hi Pathianin a lalna hmasa ram tur atana a ruat lawk a nih avangin Khawvel hun hnuhnungah tunah lalna hmasa ram din a hun tawh vangin chu a ram leh hnam thlan he Zoramah hian Pathian mit nautei a fut tlat a ni. Chuvang chuan vawiin kan chhungkua ngei pawh mi sik sawi a ni tih hi inpawm ngam thlap tur a ni. Chu chu umm hei nichinah te pawh WCC chungchang te pawhin rawn sawi a, khang kha dik vek. Ka sawi rei lo ang chu maw. Thupuanah chuan chhinchhiahna pakhat nan phelh lai ka en reng a, ngai teh sak thinlung pakhatna chuan hetah lo chho rawh tih ka hria a. Tichuan sakawr var ka hmu a, a chunga chuang hnenah chuan thal ngul an pe a, a tia thal tak an la pe lo a. Lal lukhum an pe bawk a, hneh chung leh hneh zel turin a chhuak ta a, a ti a ni. Kha kha hun hnununga thil lo thleng tur a ni. Chu chhinchhiahna pakhatna chu kan naupan lai atangin phelin a awm tawh a. Sakawr var a nihna chhan kha khawvelah remna leh muanna thu tlang aupui tura Pathian lama inremna leilunga inremna thu tlang aupui tura a thawh tur thu a rawn sawina a ni a, sakawr var a nihna kha. Chutah chuan Roman Pope-a chuanga khawvel hi vawi 26 vel a hel chhuak a, tichuan vawiin democracy ram zawng zawng chu thuhnuaiin a dah vek tawh a. Chu chhinchhiahna pakhatna tlang chu tuna na tlan liam ti tih tawh a ni. Tlan liam ang pawn sawi a dik tawh ang. A nih tuna mek kan hma bak leh kan tih chuan chhinchhiahna pahnihna chuan phel lai ka en reng a, ngai teh thilnung pahnihna chuan hetah lo chho rawh tih ka hria. Tichuan sakawr dang a sen ka hmu a, a chunga chuang hnenah chuan khandaih lian pui an pe a, leta inremna laksak theih nan pe bawk a, a ti a ni. Chu chu tuna kan hma a lo tlan leh tur hi chu sakawr sen thisen chhuahna Khawvel hi tuam dawn tawh vangin a chunga chuang hnena khandaih lian pui an pe tih hi nuclear war a ni. Nuclear ralthuam pawh hi a hla tawh lo. Tichuan lei ata inremna laksak theih nan pe bawk a, vawiin an lei lung reng reng hi kan inrem thei tawh lo. Inrem an awm tawh lo reng reng. Chu chu thil thleng tur a ni a, thil dik tak Bible in a sawi a ni. Mahse chumi hma chuan Zoram an thil thleng tur a awm a, Chu taka chu kan hriat a ngai ni. Chu chu khawvelah lo thleng dawn a, a fiah deuh nan kan sawi thui leh lawk ang a. Kha sakawr sen tlamah khan khawvela indopui pathumna a lut dawn a, chutah chuan chu indopui pathumnaah chuan vawiina Roman Pope tena an thunhnuai an dah tawh sa, sakawr var tlama an thunhneih tawh sa, democracy ram leh communist an hnuai dawn a ni. Chutah chuan democracy ram inhnehna an chang dawn a. Democracy hnehna an han chan a, indopui pathumna ni a democracy hnehna an chan khan khu Jerusalem-ah khuan sakawlin a lalthut thleng a rawn hung dawn a, chutah chuan ro a rawn rel dawn a, chutah chiah chuan sakawl hian a chhinchhiahna a lek thei dawn chiah. Tunah chuan thuneihna chhinchhiahna lek turin thuneihna a nei lo. Chu chu kan hma lawkah hian indopui pathumna in a rawn nghawng chhuak dawn a ni. Amaherawhchu chumi hma chuan he kan ram hi Lalpan chin fel a tum tlat a. Thupuan bung 12 chuan engtin a ziak? Sakawlh hmuh phak lovah an tana thlalera hmun buatsaihah chuan ni 1000 leh ni 260 chawm an awm theihna turin mupui lian tak tak hi hnih pek a ni a, a rawn ti a. Chu thlaler Israel rama thupuan bung sarih-a Israel hnam tina mi nuaih khat leh singli leh sangli a chhinchhiah tawh. Reubena hnama mi 10,000 leh 2000, Gada hnama mi 10,000 leh 20 a tih den den. Israel rama rawn harh chhuak tur nuaih khat leh singli leh sangli te he Zoram thlaler hmunah hian Pathianin hmun buatsaih fel a duh ni. Chu chu indopui pathum hma nge ni ka hre lo a, Sakawlh Lalram a rawn din hmain kan ram hi Pathianin chingfel tum a ni. Chuvangin kan ram hian hun nunung tak meuh meuh kan dai tawh. Aw nang ran rual kulh zan fanuamna tlang a ni hnen a lo thleng ang, Mika Bungli, Jerusalem fanu lalna chu nang chu zawn chhuah kalsan lo khawpui ang che, an ti ang che. Lalna hmasa an ti tlat a ni. Lalna hmasa awm chuan lalna hnuhnung a awm dawn. Thupuan bung 14 kan en chuan ngaite Piram lo Zion tlang a ding, an chala hming leh pa hming ziak mi nuaih khat leh singli sangli ka hmu ni. Chung chu hmeichhe laka intibawlhhlawh lo te an ni a, nula thianghlim ang an ni si a. Beram no khalna apiang zuitu te ni. An ka tu man dawt a sual reng an hre ngai lo sawisel bawn ni si a. Chumi zawh chuan engtin nge rawn ziah? Chung mite chu. Pathian tan leh Bero, Beramno tan rah hmasa ber ni tura mihring zinga ta thlan an ni, a ti a ni. Rah hmasa ber turin he Zoram hi Pathianin min thlang dawn tunah hian la vat vat tawh u. Thupharna tur a ni. Ropui em em mai nei a. Chu kan ram Pathian thil tum chu tunah hian Pathian hian he Zoramah hian kan sawi ang khan a kohhran angin tumah ko lo. A ram a hlamin i a koh ni. Vawiin a tha bik Pathian mit hmuh kan awm miah lo Zoramah hian ti zawng ka sawi teh ang. Vawiin Synod a mi tam tak hi Pathian lak chhuah tur a nei. Baptist a mi pawh a nei, UPC mi pawh a nei. Tunah hian chung mite chu an thinlungah hian Pathian in a thuthlung a pe mek a ni. Kan inah khuan inkhawm kan nei thin a, ka sawm thin a. Chute rawn thawk chu nu ho an ni a. Chung nu ho rawn kal khawm reng reng chu tlangpui thuin a then chu Press a mite, Baptist a mite, Salvation a mite, dan kohhran a mi vek hian thu an rawn ngaithla thin a ni. An awmna kha dan kohhran la ni mahsela, Pathianin he ram hi chinfel a tum avangin an thinlungah chu thuthlung thar chu pe tlat a ni. An kohhran inzirtirnaah khan an tui hal a reh miah lo. Chuvangin kan thutawm kan nih kha sawi tha hlenin kan zing an rawn tel tlat mai a ni. Chuvangin a ram an hama thlan kan nih angin vawiinah hian pawl hrang hrang atangin vawiin Lalpain a mite lawr khawm mek. Mahse a ram a la ding lo. A ram din huna mi turte tun an lawr khawm mek a ni. Ka siamtu chuan a lawr khawm a, lawr khawm a, a ram a dah turin lungmawi zawng zawng lungman tam a hmangaih kha a ta. Vawiinah hian a lawr khawm mek Lalpain tumah iai pawh nei lo. Pathianin a chhinchhiah leh thlan tur a chu chu fainah hian Kohhran pawl hrang hrang atang pawn a lawr mek a ni. Chuvangin chu Sakawlh Lalram a din hma chuan he thlaler Mizoramah hian thupuan bung 20 a sawi ang ngeiin an tana thlaler a hmun buatsaihah chuan ni 10,000 leh ni 260 chawm an awm theihna turin mupui lian tak thak him hi a pe a tih hunah kha tunah hian kan hnaih tawh avangin enge Zoram chu thlaler a nih lah kan tih chuan Zoram thlaler a nihna chhan chu thuthlung inthlakna hmun a nih vang a ni. Thuthuma inthlakna hmun zel hi Bible chuan thla ler a ti. Johana chu Patmos, aw, Jordan phaiah Lal Isua lo kal dawn thuthlung inthlak laiin a au va. Chu chu Farisai ten tunge i ni an tih khan thla ler a au tu awk a ni, a ti a ni. Johana khan a auna kha thla ler a ni miah lo. Jordan phai ruamah a au. Ngatinge thla ler a au tu awk a ni a ti. Khawngaihna chanchin tha thuthlung leh thil tih thuthlung a inthenna lai, thuthlung thlak lai tak a rawn au avangin thla ler a au tu awk a ni a ti a ni. Chuvangin he taksa tlanna thung leh zuntel chu thung inthlak thlengna tur atana Pathianin a ram leh hnam ruat chu he Zoram hi a chiahna tura ruat a nih tlat avangin thupuanah pawhin thlaler tiin a rawn address ta a ni kan ram hi. Chutah chuan tuna Israel rama nuai khat leh 40 leh 50 vanah pawh Kristian an awm tan tawh a khung ho Johana bung sar aw thupuan bung sar a chhinchhiah ta khu Lalpan he ramah hian sakawlh hmuh phak lova An tana hmun buatsaihah chuan thlalerah chuan ni 10,000 leh ni 260 tlawm an awm theihna turin mupui lian tak tak hi nih pek a nia tih kha kan hma hian a lo thlen dawn avangin vawiin kan ram hi Pathian thil tum chu independent ngei ngei kan ngai. Chu chu a first a first step a ni ringawt. Kan independent phawt lo chuan milem ban sawm nei hnuaiah hian Lalram a ding thei lo. Ding thei lo reng. Chumi kan independent na tur chuan tunah hian Pathian in hmanrua ngah lutuk a thawk mek. Tunah pawhin kan ram aiawh ding tur ni sawm leh ni 12 inkar khian Geneva, Switzerland-ah Burma rama zohnahthlak aiawh te, Manipur-a zohnahthlak aiawh te, Bangladesh-a zohnahthlak aiawh te, he Zoram chhunga zohnahthlak aiawh te 14 tuna UN awn kal leh mek dawn a ni. Chu chu ni Pastor Chhawnan hei hi ka chawisan tur chu ni a ti a, no pali rawn inhung chhuak a. Pakhatna chu vai finna no a ni a, pakhat chu kan ram finna no a ni a, pakhat chu khawthlang finna no a ni a, pakhat chu khawchhak finna no a ni a. Chung no te chu ka dawhkan a rawn inhun hun a rawn inhun kim hunah chuan in buai tawh lo vang tia pastor chuan a ni. Iwil dawhkan a ni. Chuan iwil dawhkanah kan ram hi Lalpan chin fel a tum mek. Khalai kawng thu ringawt pawh ka sawi tur a tam lutuk. Chuvang chuan vawiinah hian kan ramah hian Pathian mit no te a fuh a, kan ram hi Pathianin Sakawlh lal ram a rawn din tak tak hma hian independent ramah min chhuah tum. Kan independent loh chuan lal ram a ding thei lo. Krista lal ram kan tih hi kohhran a ni lo tih zawng kan sawi teh ang. Kingdom lal ram a ni a rawn sawi ni. Engtin nge Daniel a kan an sawi? Chutih hunah chuan van Pathian in ram a rawn din ang. Chu ram chu chhe ngai tawh lo ang a, a hnu tin chuan a hnutchhia ngai tawh lo ang. Awp ram in a rawn an pawl ang a, rawn pawl duh lo ram nen an chu tihchhiat der a ni ang. Ram te hnuaia rorelna chu chung nung bera mi thianghlim ten an chang ang. Rorelna lawm kan ko ah hian Lalpan pek a tum. Kohhran upa pastor nihna mi pek a tum lo. Ram te chunga rorelna hi ni a hnam thlan te chu keng tura tih ni. Chuvangin chu ram, a ram leh hnam thlan, lalna hmasa ram tura a ram leh hnam thlanah ngei hian chu kingdom lalna hmasa chu kum sang lal ram hmain a ding dawn tih hi Bible-ah a record chiang em em a ni. Chumi atana chuan vawiin an min ko a ni. Chuvang chuan sawi tur engtin nge Bible in tih? Thil an nih loh chuan engtin nge an hriat ang? An hriat loh chuan engtin nge an rin ang? Vawiinah pawhin keini ho pawhin mi sawi leh mi thil avang var vek kan nia lo. Mi sawi leh thil hre mi lo la hei kan dawng tawp nang. A rau a dawng kan awm chuang hei nen. Chuvangin he Lalram thu te hi e a tulna chuan sawi zel tur. Chuvang chuan engpawh ni sela vawiin kan ram thu hi Pathianin a ngai pawimawh em em a ni tih kha vawiin kan hriat a tha a. Kan Zorama Pathian thil tum dan tu lian ber pahnih chu pakhatna chuan party politics a ni. Pahnihna chuan Kohhran pawl hrang hrang denomination hi a ni. Hei hian Pathian Lalram ding tur a dal lian lutuk. Chuvangin heng hi Lalpan a sawi chhiat vek dawn. Hei huai takin ka sawi duh lo chhunchhiah lo. Heng hi a sawi chhiah loh chuan Pathian Lalram a ding thei lo. Vawiinah chuan Lalpan hnawk a tih em em chu doctrinal teaching a ni. A hnawk lutuk. Kan doctrine hi Krista aiin kan dah lal vek kawl tin reng hian. Chuvangin Ephraim chuan hmaicham a tipung hi tihsualna lek a ni. A hmaicham zawng zawng chu tan sualna mai a ni. Ka dan thu chu ka ziak sak rei rui a thil dang tak a ngai ni Hosena tih hi Zoramain a thleng dik chiang lutuk. Chuvangin vawiin Zorama hmaicham ding pawl hrang hrang ding hi Pathian hmelma tih hi vawiin ka sawi dawn a ni. Pathian hmelma dik tak. Party chungchang te pawh i sawi tur a tam. Lal lal laiin Mizo chu society tha em em maiin lal lalna hnuaiah kan kal dem dem a. Sem sem dam dam ei bil thi thi thian chhan thih ngam thi leh ruam khat thi leh ruam khat tam leh tlang khat kan ti a. Thlai thar te kan in chhe kan in sem den den a. Chutiang chuan khua chhumchhia an awm pawn kan inkhai chhuak a. Chutiang anga Mizorama society tha em em a Jonah a thlak te kan kal lai chuan engin nge rawn su chhia kan tih chuan party politics a ni. Changkha Zakua 46 a Mizo Union a rawn piang a. Chu Mizo Union chuan engtin nge rawn tih? Zalen Pu Lalmawiin Union sawi chhiat tum mahse Zoram Bawi hruai chhuak tur a Lalrem ruat a ni lo. Zalen hmachhuan Lalpuakphur leh Thingpui sen tlem te chauh kei ka hmachhuan ram rorelna u hlei hi reng mai. Zalen muhil lo tho ru ni chhuak sang tawh em e. In kawmal lal ho reng hi lum luai ka ti. A tawpah phei chuan a kawm pawh kawm lo la kan duh ka hmel huat kir ker em em tia lal in an tawng a. Chutiang chuan kan ram society thenawm khawveng in hmangaih ngawih ngawih kha kha Mizo Union Movement khan thenawm khawveng in huatna a rawn tuah a. Mizo Union Movement an her liam a Pu Laldenga'n Mizo National Front a rawn din leh a, mnf Movement a rawn ti chhuak a, enge a rawn hrin leh? Keini mnf ho kha kan inti Mizo em em a, party dang kha vai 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 party kan ti a, Congress te kha vai party kan ti a, Congress ho lah khan vai pawl min ti maw, vai buhfai ei theuh theuh, engvangin nge kan Congress lo lem ang le? Kan insual kan insual tawh mai ni. Kohhran ram chu doctrine in an insual a. Chutiang chiah chuan party ram pawh kan insual buk buk tunah hian. Lal Isuan a duh ber nge? Thuthlung thar Johana bung 70 kha chhiar rawh. Lal Isuan van a lawn dawn a, a pa hnena a dil uluk em em a dil ber chu inpumkhat na a ni. Ka pa thianghlim nangin in pek te ho hi hmingin hum rawh, pumkhat an nih theih nan. Nang leh kei hi pumkhat kan ni ang bawk hian. He mite tan chauh ngensak ka ni lo, an thu avanga kei mila ringtu te tan pawh ngensak ka ni. Lal Isuan amah ringtu chu inpumkhat tura min duh laiin ngatinge Zoram hi kan inpumkhat thei lo? Enge chhan? Uaime kan nui tlang thei lo ami? MHP a kan nui tlang thei ni lo ami? Upa Paul a kan nui tlang thei ni lo ami? Ngatinge a van kai kawng ber kan tih kohhran ani kan nui tlang thei tlat lo. An pastor ho ni san in debate thul an in chauh tal an in chal tauh bup bup. Beram leh beram kan in si kan in si mai te e. Pathian mit hi a kham tawh lutuk. Chuvangin he sakhaw pawl dan hi Lalpan a sawi chhiat vek dawn lo ngai reng reng. Vawinia pawhin Pathian thu hriltu dik tak chuan pawl hi a sawi tawh miah lo vang. Ngaithla chiang rawh u. Synod rawih pawh ni sek sek rawh se. Lalpa thu hriltu dik tak chuan pawl rawng hi a pawl miah tawh lo. Speaker ka thusawi te in ngaithla ngai a, Mizoram Speaker ah chuan a lian ber a ni. Tun hma chuan Speaker thusawi reng reng hi van inkai tir tum vekin an sawi. Mahse vawiinah chuan van kaina in sawi tawh lo, he lei ram din a tul zia hian an sawi vek tawh. He leiah hetah tunah hian Pathian Lalram chu lo ding rawh se, van ei duh zawng an tih angin lei min ti rawh se tih hi Speaker ho thupui vek a ni tawh. Tunge an thinlung kha rawn thlak sak? A hun a lo thlen tawh vangin Thlarau Thianghlim zawkin. Heng kan Speaker rual pawl ramin an rawih kan tih te pawh hi Pastor te pawh hi a frank pawl chu a ni. He Lalram thu tho hi sim ven an sawi tawh. Chuvang chuan a thleng dawn. Chuvang chuan eng pawh ni se keini ho tana pawimawh ber chu hun te rual a thawh zel a ngai. Hun te rual a harh zel a ngai. Lal Isua lo piang tur zawhna Isai ten an han puan a, Kan tan naupang lo piang a fapa pekin kan awm ta. Rorelna ko ki a chuang a, hmingah chuan maw ka remruat tu ka tuan pa remna la an ti dawn si a. Tia zawhna Isai ten an puan dup dup lai chuan a nghak hlel hlel chu Farisai Sadukai Sanhedrin rual an nghak hlel ber. Tan a pang an zut a, Messia lo kal thuai rawh. Kan Messia chu lo kal se Davida thut phah chhuak a, keini Juda ho hi khawvel chungah roreltu a min siam a, an ti a. Messia nghak hlel em em a chutih lai tak chuan an Messia nghah ngei kha an ramah ngei a rawn piang a, engati nge an hai? Hun an tho lo a ni, hun an harh lo a ni. Chuvangin a hun zelah tun hi tan hun lawmawm, tun hi tan chhandamna ni chuan tiang khan a hun zelah hian kan harh ngai. Vawiinah pawhin kan rama Pathian thil tum tun hunah hian kan harh ngai. Chuvangin tunah hian sakawlh hmuh phak lo thla leh hmun hi Lalpan buatsaih tum. Israel ram atang khuan ral tan an rawn tan dawn. Sakawlh tih duh dan a rawn tan sanin thupuan a sawi tlat avangin chung mite chu helaiah hian thlarau a lo dawngsawng thei tur ringawt kan ni lo. Economics ah pawh dawngsawng thei turin kan ram hi Lalpan hi chei tum. Burma ral tan sing tel lek pawh thil kan buaipui mai lo. Israel ram atanga nuai kha leh singli leh sangi lo mi khual tur chuan kan ram economy hian a zo hlei nen zo lo reng reng. Chuvangin he India bawi ata hi Lalpan tisa dan taka independent kingdom a buatsaihna turin independent tir phawt hi Lalpa thil tum a ni. Chu chu step hmasa ber a ni. Chumi Lalram a din hnuah chuan Pathian thuang zelin kan ram chu a kal chho ang a, kan ramah hian Krista taksa kohhran pakhat chiah ding tawh ang. Chumi hun chu a la thlen loh avangin vawiin chu Ka sawi thiam zawng chuan thing leh rawh innawh lai a ni a, an tuipui zawng pawhin ang lo va, chutiang chuan eng pawh ni sela, chu Lalram chu lo ding tur a nih avangin chumi atanah chuan keini chhungkaw ho pawh vawiinah Lalpan hmun hrang hrang atangin min sawi khawm a, a lawr khawm a, lawr khawm a rama dah turin lungmawi zawng zawng lungman tam a hmangaih kha ta a tih ang ngei khan vawiinah pawh kan awmna hmun kha leh chen a lo hrang tawh hlawm, unau pawh kan inhre hlei thei tawh lo. Mahse, vawinia chuan Pathian zawk a hian hmanhmawh tawh vangin a mi turte chuan min sawm khawm ta mek a ni, min hui khawm ta mek a ni. I thu hi ka sawi tawh lo a, ka kar tawng hian ka thlak chhuak tawh lo ang ti thin mai la, ka ruh chhungah hian mei alh a mi hliau ang mai hian mi hliau si a, chuvangin ka chelh ngam lo a ni tiin kha Pathian thu taka puannaah khan mite nuihzat tur leh endawng mai kha a hlawh ni hian a hre thin a, chu chu kal hmasa te pawhin a Pathian thu thlenna te reng reng chuan chu chuan tawn a ni. Mahse ngatinge Lalpan au tura tih tlat a thlan te an chhuah theihna tur leh a thlan loh ten an chian dawn theihna tur a ni. Zawlnei thu reh reh hi. Vawiina kan sawi pawh hi Lalpa mi thlan te thlarau an rawn harh theihna tur leh a thlan loh tur Lalpa ina a thlan loh tur te enge ni thiam thu neih theih lohna tur a ni. Chu chu ni Lalpan a mi tirh te reh reh hi ka tirh dan a hi. Chulai chuan Kohhran chungchang chhe te han sawi leh lawk ka duh a. Chuan Bible hi en tam ngei ngei tur. Lal Davidan i thu hi ka ke atan khawn var a nia, ka kawng atan eng a ni a ti. Chu chu Bible hi ni, Pathian thu tak a ni. Chuvangin kan thusawi rela hi Bible atanga eng nge ni kan nem ngheh zel a ngai ti mai a. Chu chu i a pawimawh em em a. Chuvang chuan Bible hi kawm tam tur. Chuvang chuanin Bible ah hian engtin nge Kohhran hi a ziah? Kohhran hi engtin nge a sawi? Khawiah nge Kohhran a lan kan tih chuan Bible a Kohhran rawn lanna hmasa ber chu Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim a lo thleng a, chu Thlarau Thianghlim chuan mimal thinlungah thu zu sawi ta a. Chu chuan khawvel ata, a fiah zawngin sawi ta ila, khawvel ata Lal Isua zui turin a rawn ko chhuak ta a ni. Khawvel ata a rawn ko hrang ta a ni. Chu chu ni Kohhran chu. Kohhran hi Paul nge mihring ti ta ila, Paul hi Kohhran a ni miah lo, Pathian Kohhran a ni miah lo. Mihring zel hi Pathian Kohhran chu a ni. Chu Pentecost ni a Thlarau Thianghlimna a rawn Kohhran ata chu mimal te te an nih avang khan an piangthar hlim ve si, testimony te an han inshare tawn ve kha, fellowship te an han nei ta a, an han inhmukhawm a, pawhin ang hian an han sawikhawm a, khami piangthar Pathianin a kohchhuah a Kohhran te inhmukhawm a kha a ni, Bible in a Kohhran ho a rawn teh hi. Bible hi va en mah sela, Korin khua Presbyterian, Korin khua Salvation Army, Korin khua Seventh Day pakhat mah awm lo reng reng Bible ah. Enge awm kan tih chuan Korin khua Pathian Kohhran ho, Galatia khua Pathian Kohhran ho, Rom khua Pathian Kohhran ho. Piangthar inpawl khawm kha mi kha Kohhran ho chu ni mai ni. Bible in a rawn record chu. Bible ah hian inhnial dawn pawh debate pawh nei dawn la, he Presbyterian te kohhran tak a ni ti dawn sela, Bible ah hian pakhat mah awm lo. Baptist pawh awm lo, Salvation pawh awm lo, Roman Catholic pawh awm lo. Enge awm ka ti chuan kohhran ho kha. Amaherawhchu kha kohhran ho kha mimal Pathianin a koh a koh chhuah ho kha nia vangin nikhua lo rei an thlarau chan te lo da ve chho ta a tah chuan khang a koh chhuah ho khan an speaker te khan duh zawng an nei ta a ni. A thenin kei chu Paula hi ka duh ber mai, kei chu Paula pawl ka ni mai. A thenin kei chu Paula ai chuan Apollo hi tha ka ti zawk, a sawi fiah ka ti zawk te pawh an ti ve aniang. A thenin kei chuan mi pahnih ai chuan Kifa hi tha ka ti an ti ta a. An speaker te ah khan duh an thlang ta a, khatah khan kohhranah inthenna a rawn awm a lo awm ta a ni. Chu tak chu tirhkoh Paula kha Korinth khuah khan a va kal ta, engtin nge a ti? Paul Paul in tih chhung chu mihring in ni, nangmahni ah Krista awm lo ni. Krista hi thenin a awm em ni? Engati nge a thenin kei chu Paula Paul in ti a, a thenin kei chu Apollo Paul in ti a, a thenin kei chu Kifa Paul in ti? Krista hi thenin a awm hleinem. A ni lo le, Paula chu enge ni, Apollo pawh enge ni? Keiin ka phun a, Apollo an tuin a chawm a, a chhantirtu chu Pathian a sin. Chuvangin a phuntu leh tui a chawmtu kha a chhantirtu tel lo chuan engmah a ni lo. Chuvangin Paul Paul in tih chhung chu mihring in ni, a ti ta a ni. Chuvangin he Zoramah pawh hian keini chu Presbyterian, keini chu UPC, keini chu Salvation, keini chu Roman Catholic, keini chu Sabbath delete, ah, zero delete, keini chu zero Sabbath kan tih chhung hi chu Paul vek a ni. Zero pawh kan inmil thei miah lo tak takah chuan. A Sabbath serh ho in Sabbath an chawi sang em em a, a delete ho in delete an tan tlat a. Chutiang chuan dan ram kohhran kan va sawi ang deuh tho hi ka ni. Khung Serchhip ah te khuan kan tam lutuk zero sateh hi chu. Mahse khatiang anga line nei a kan kal avang khan vawiin kan inpum khat thei chuang miah lo. Chuvangin vawiin chuan Lal Isua'n kan inpum khat a duh tlat si a ni. Pawh ni sela kohhran hi kan hre chiang ngei ngei tur a ni. Chu kohhran kan hriat chian lo vang chuan Zoram pawh vawiin ah hian inpum khat thei lo in kan awm. Vawiinah chuan chu kohhran chu tirhkoh pawl en thing a rawn tehkhin leh kha he kan taksa, body, hi rawn tehkhin ta a ni. Krista taksa kohhran chu pakhat a ni a ti a ni. Amaherawhchu chu Krista taksa pakhatah chuan peng tam tak a awm a ti a ni. Ka taksa hian ka ban a awm a, ka ke a awm a, ka mit a awm a, ka hnar a awm a, ka beng a awm a, ka ka a awm. Peng tin hnathawh kha inang vek lo. Bible a rawn record a ni. Painting hnathawh kha inang vek lo. Kut hian ke ka nih loh avangin taksa ka tel lo ti sela, chumi avang chuan taksa tel lo a ni chuang lo ve. A nih loh leh mit pawh hian beng ka nih loh avangin taksa ka tel lo ti sela, chumi avang chuan taksa tel lo a ni chuang lo ve. A nih leh taksa hi taksa hi mit vek ni ta sela, khawiah nge rim hriatna a awm ang? Khawnge ri hriatna a awm ang? Chuvang chuan painting hnathawh in ang lo a kha, khami tangkhawm khan Krista, Krista taksa pakhat kha a chawm a ni. Vawilah pawh thu hrang hrang kan ngaithla. Simawi sawi leh ka sawi in ang miah lo. Heta lai thate sawi pawh in ang miah lo. Chutiang chuan chhungkua pawh hi a nihna takah chuan kan chawhmeh duh zawng pawh in ang hleinem. A thenin chimni tan ngainat viau a, then kan ei duh miah lo va. A thenin sangha ei thei laiin thenin kan ei leh thei lo va. Mahse, tuk tin mai sangha ringawt hi kan chhawp chuan e, engmah awmzia nei chuang lo. Khang chawhmeh hrang hrang chaw ei dawhkan a kan han chhawp khawm te khan maw chaw ei te lo tui a. Chutiang chuan Krista taksa hian peng tam tak a nei tih hi kan hre tur a ni. Kan thu ken ang lo pawh vawiina UNO Lalpan palai a tih te thu Pathian thu an buaipui hleinem keini sawi ang hian. Mahse kan ram chhuahna turin an bei tang tang mai sin mahni sum sengin. Khung nun fela te ho chu an vawi khat kalna nuaih nuaih hnih leh sin nga te ania. Vawi thum a kal tawh a, Serchhip a Maruati te nen khuan. An vawi hnih kalna pawh nuaih nga a ni. Tunah hei kal turin an warm up leh mek a. Tunah phei chuan Burma aiawh, Burma zo hnahthlak aiawh te, Bangladesh a zo hnahthlak aiawh te, Pathianin kan ram a rin hi helai Mizoram a dung mel zan hi a vang mel za lek hi ni lo tih hi zawh neih Saikhuma te sawi tang pawh khan chuvangin zo hnahthlak zawng zawng hi vawiinah chuan a taksa Lalpan pum khat ni turin min sawi khawm mek a ni. Nichena Simawi sawi ang khan nangni Lalpa ni duhtute u, engatinge Lalpa ni chu in duh ni? Lalpa ni chu eng a nih lohin thim a ni dawn asin. A tih kha tunin Zoramin a tawng mek. Kan ralmuan lai chuan kan inpumkhat duh lo. Hmar ho in Mizo nih an duh miah lo, Kuki ho in Mizo nih an duh miah lo. Keini Mizo pawn Kuki nih kan duh lo. Burma Falam ho in Mizo nih an duh lo. Mahsela duh lo thei loin tuna Lalpan buaina hmangin min sawi ta a ni hi. Engvang maw? Babulon a sala Israel fate kum 70 an tan tur thu Bible-ah Jeremia bung 24 a sawi a ni. Babulon sala an tan chhung chuan lo te in nei anga, in te in sang a, in nupui, in fapa te nupui in nei sak anga, in fanu te pasal in nei sak anga, an sawrkhar thu thu in in awm anga, an sawrkhar tan pawh in tawngtai sak tur a ni. An malsawm dawn chu in that pui dawn si a tiin Babulon sal an tan chhung chuan Lalpa khan Israel fate kha a thah zau em em mai a ni. Mahse i sawm kum 70 a vei veleh ka rawn kan leh ngei ngei ang cheu tiin thu hnut che a. Chutiang chiah chuan he kan Zoram pawh hi vawiin Babulon India salah kan tang mek a ni. Chu Saltan hun kum 70 chu chuan kan tling thla ta. 1949 India kan inziak lut a, 1949 atang khan 70 han belh teh. 2019 khan kum 70 kan tling thla ta. Lalpa ni tiam chu a thlen tak avangin 2020 a ngei lo thleng hripui in a rawn tuam nghal Zoram khawvel. 21 ah Burma an buai, 22 ah Manipur an buai, a kum leh ah Zohnahthlak chin Bangladesh an buai. Chuvangin kum 70 a vei hunah chuan ka run kan leh ngei ngei ang chu titu khan a mi kanna te kan hriat a ngai. Nangni Lalpa ni duhtu teu, Lalpa ni chu ngatinge in duh? Lalpa ni chu eng ni loin thim a ni dawn asin. A ti ang chiah khan kan ralmuan lai in pumkhat duh lo kha vawiinah chuan kan thawk ho ta. Tun i UNO kal tur pawh hnam tin ai rawn kal vek dawn, sawmpakua an kal dawn tunah hian. Nimin ka report ngaihthlak phei chuan an zut chen na viau dawn. Tunah hian UNO hi chuan an thu lo rawn danah pawh independent hi min duh an hmanhmawh tawh lutuk Mizoram tan hian. America ram hemi kar hmasa lawk khan Aizawl ah lo kal a sa. Independent hi ngatina in puan har em em a rawn ti mai ni. Keini aiin chung sap ho te chuan Zoram independent hi an nghak hlel tawh. Amaherawhchu UNO hi independent mit pe thei ni miah lo. Independent dur chuan Mizoram mipui 150 tam hian independent kan duh a kan inlungrual a ngai. Chumi referendum chu ni Lalpa hian a en ni. Chuta tanah chuan a ni hrui khat vuan ula ka then kai mai dawn cheu alawm Pastor Chawna hnenah ti hi. Leikak ral lehlam khawpui mawi chu mi an tir a, hrui khat vuan ula ka then kai mai dawn cheu alawm. Hrui khat in vawn loh chuan in buai reng dawn a ni Pastor Chawna'n a tih kha. Vawiinah chuan chu kan ram la chhuak tur chuan hrui khat vuan turin keimah a ni a chakna awm loh avangin Lalpa hi a che ta mek a. Vawiinah chuan kan dum a duh lo a, Pathian thil tum a nih avangin zo hnah thlak hi kan inpum khat dawn. Kan inpum khat tan mek tawh tunah hian. Chu chu Pathian thil tum a ni a. Chuvang chuan a lei ru ta Pathian che te hi hmuh thiam tur. Pathian hi rau takin a che lo reng reng. A rau ngai lo Pathian hi. Israel fate Aigupta ser atanga hruai chhuah dawn pawh khan Pathian te chuan Mosia tih tir a ngai hlei lem, engkim a ti thei a. Israel fate ho kha van boruakah pawh hetah tichuan thihna van tirh dawn a kal ka hlen ang chu. Kanaan ram luah tur chuan kawngka biang rilru thlarau taksa Krista thisen lalhna kan ken a ngai. Chumi keng lo chuan kan luh dawn lo reng reng. Kan rilru kan thlarau kha ai kup tan chhuahsan dawn zana kawngka pianga beram lo thisen hmun thum a dah khan Kanaan ram an luh dawn tawh avangin Kanaan ram an luh theihna tura Pathianin chhinchhiahna a pek a ni. Chu Kanaan ram in a entir chu kan hma kum Sanglal ram hi ni. He Krista lalna hmasa hi ni. Chuvang chuan chu Krista lalna hmasa a a koh reng reng chu rilru thlarau taksa kan ti thianghlim tur a ni. Zu kan in mai mai tur lo. Hei kan hre ngei ngei tur a ni. Chuvangin Vendan ram kohhran te hi e sakawlh zawm chu ni chiang alawm. Mahse chumi sakawlh lal ram a din hma chuan kan ramah thil tum a nei ni ka tih hi awih rawh u. Kha lam kha buaipui vak duh chu a lo thleng dawn tho. Chumi hma chuan kan ram zawk hi mi singsak fel a tum a, kan zawhneih te hmangin tunah hian chumi lalna hmasa rama tho tur te chu kan thinlungah Pawl ram pawh i thawk nasa a sin. Speaker ho thinlung thusawi te enga tinge an thlak vek tawh. Lei a lal ram din a tum thu nga tinge an au vek tawh. Pathianin he ram leh hnam thanah hian a lal ram kha tisa takin din a tum a ni. Chuvangin tisa taka Pathian hi a chet dawn chuan UNO ah khuan palai kan awm te ngai si. Chumi atanah chuan vawiinah hian nang leh kei khawi lai nge kan awm? Israel te hun laiah khan Israel te kha kan hlim thla a ni sawi tura kan tam tak aw. Israel fate kha kan hlim thla a ni. Israel fate Lalpan Aigupta atanga hruai chuan kal zelnah khan vawiinah chuan thlaler ram kan pel tawh, tuipui sen sawi sawina hun pawh a ni tawh lo. Vawiina nang leh kei kan awmna lai chu e, Jordan kan kan dawn, Kanaan ram kan lawi dawn tawh. Chulai hun takah chuan vawiina kan awm. Ani chu tih lai chuan engtinge Pathianin mipuite hnenah thu a chah? Joshua kal tangin engtinge a sawi? Lo inti thianghlim vek tawh rawh u. Kanaan ram kan lut dawn ta e. Vawiin inti thianghlim a ngai. He Krista taksa hi kan tih thianghlim a ngai. Chuvang chuan vawiin an beram no thisen hi hmun thumah i rilru, i taksa, i thlarauah i tat vek tur a ni. Lalpa duh lo zawng hi kan malmak tur a ni. Tun thuthlung a rawn piang che maw, dan kohhran rama mite kan han tluk lo nasat dan che maw? Anni te chuan e, he thuthlung an pian tlat avang khan zuk leh hmuam an paih thak thak mai thin. Zu an in bawk lo. Chutiang khawp chuan a thuthlungah khan mi a pian miau chuan kha kha a keng tel tlat. Keini zira ho ho hi maw a lehlamah chuan mi ngawhngawl awm khawm kan nia, kan thu hi kan duh em em a. Chuvang chuanin Vawilia hian chu kohhran tak chu hun hnuhnungah Pathian thil tum chu kohhran din chhuah a ni. Edena Eden bawhchhiatna Lucifer-a'n Evi Adama te a rawn thlem thluk atang khan Pathian thinlung hi a la danglam lo reng reng. Pathian thinlungin a tum ngar ngar chu kha Eden bawhchhiat hmanun Evi leh Adama te nena Eden huana lungrual taka an leng thin a lal ram kha he khawvel an din chhuah tum. Kha bak kha Pathian hian tum a la nei lo, Setana hneh let nan chu a lal ram chhe tawh a chu tum din a tum a, thuthlung a thlak kan tih thin te pawh hi Chu Lalram tundin nan chuan Noah rawn ko ta a. Noah atang khan kha Pathian thuthlung kha tundin a, leilungah i thlah tiin leilung luah khat rawh tiin thu a rawn tiam a. Kha kingdom Eden bawhchhiat hmanun ngei a kha leilungah hetah tunah mihringah rawn din a tum a. Mahsela Noah te ho kha Adam atanga sualpu taksa sual bawi tang tawh an nih avangin an thinlung kha sual vek a khat tawh a nih avangin Pathian khan ko thin mahse kha thuthlung kha an tung ding zo lo a thlan an thlah te ah a tlu leh thin a. Mahse Pathian kha beidawng chuang lo. Abraham a rawn ko leh a, Abraham a hnenah pawh khan he kingdom tho hi ni tum din a tum. I thlah in khawvel an la tho veng ang. Mahse chung te pawh chu sual pu taksa kha kan nih tlat tawh avangin chu Pathian thil tum chu a fel leh thin a. Lal Isua lo kal pawh khan a tum ber chu maw? Eden par mawi chul hnu tivul leh turin khawvel chhandamtu lo piang ta. Pial ral nun mawi min chintir leh theih nan Lal chungnung berin hmun tlawm ber rawn chang. Lal Isua pawh khan a tum ngar ngar chu kha Eden bawhchhiat hmanun Pathian duh dan taka a thil siam mihring te Eden huana Pathian nen an leng dun ang khan he khawvel hun tawpah hian Satan a hneh letna turin nang leh kei hmang hian kha Eden bawhchhiat hmanun kha Pial ral nun mawi ka tum din leh tum. Chumi atana chuan chu taksa tlanna chu thum atana chuan a ni, nang leh kei hi min koh tak ni. Chuvangin vawiin nia chuan khawvel hun tawp kum sang sarihna ni sarihna kan hman tak avangin he Pathian thil tum hi a tu dawn tawh lo. Zorama Pathian thil tum hi ding chhuak dawn a tu dawn tawh lo. Hun a awm tawh lo. Nikhatin kum sangkhat hlim thlarau ngawbawlin hin kum sang hnih Petera chuan Lalpa ngai nikhat hi kum sangkhat ang a ni, kum sangkhat pawh nikhat ang a ni tih hi heng te pawh sawi tur a a kah a tah tawn in tam lutuk leilung rawn inchhir chho lo. Chuvangin vawiin hian ni sarih ni kum sang sarihna kum 25 kan hmang kai mek. He kum sang sarih chhung hian a ni kum sang rorel a thlen ngei ngei na tur chu. Thupuan pung 20 ah khan engtin nge tih? Lalthut phah te ka hmu a. A chungah mi an thu a, an hnenah chuan rorel nan pe a. Pathian thu avang leh Isua Krista hriattirna thu avanga leh sakawlh leh a lem chibai buk lo a, An kuta muan chalama chhinchhiahna nei lo te thlarau ka hmu a, chung ho chuan lo nung a, Krista hovin kum 10,000 rorel an awm ta zawk a, mitthi dang chuan la nung lo a tih hun kha kan thleng dawn. Vawiinah chuan chu martar tur chuan a ni nang leh kei hi min ko. He kan kalna hi martar thuthlung a ni tawh, Zentel thuthlung a ni miah lo tunah hian. Chuvangin zuk leh hmuam i zuk leh hmuam pawh i martar san ngam zel a ngai. Kha zel kha Lalpan tun hun en lo in ti thianghlim tawh rawh u. He kan taksa ngei pawh i Krista tana invawn thianghlim a ngai. A lehlamah chhandamna chu chu chhandamna pawh ka ti chuang lo. Amaherawh chu chu Lalram lut tur te chu Lalpan tunah hian chu chu a phut tlat tawh a ni. Engvangin nge vawiin kan thalai ho hi an thih zawih zawih? Kum 30 pawh tling mang lo an thih zawih zawih zu an in vang alawm. An intih thianghlim lo vang alawm. Kum 60 dam tur pawh kum 20 lek lek a an thih mai ni. Chuvang chuan chu Lalram lut tur chuan vawiinah chuan nang leh kei min ko a, chu Lalram thleng tur chuan kan thei ang tawk kan thinlungah Krista kan ṭih a ngai a. Eden pawh chhiat hmaah chuan thlemtu a awm avangin an tlu a. He Eden pawh chhiatna hnu Eden hnuhnungah chuan thlemtu awm dawn tawh lo. A Lalram a rawn thlen hunah chuan engtin nge thu puan a ziak? Rulpui tar Diabola Setana thlemtu chu kum 10,000 atan phuarin a awm dawn a ti. Adama te thlem thutu kha he term chhung chuan an phuar tawh dawn. Tin tunah hian Pathian Lalram din tumna chu a ram leilungah chuan ram din chu tum e, mahse kan thinlungah a ni zawk. Engtin nge Pathian hian Mizo hi tun din a tum lo reng reng? Enge ni Pathianin tun din a tum? Bible a record chu Israel te ni tun din a tum ni. Israel ni lo hi Pathianin tun din a tum lo reng. Timothy bung riat han chhiar teh. Hebrai bung riat ah ti nge ti. Chuti hunah chuan an hnena thu ka thun tur chu hei hi ni Lalpan a ti. An thlahtute Aigupta bawi atang ka hruai chhuah nia, an kute ka chelh nia ka thuthlun ang kha ni loin, chu ka thuthungah chuan an awm reng si lo a, chuvangin an mi chu ka ngaihsak ta lo ni Lalpan a ti. Chuti hunah chuan Israel chhungte hnena ka thuthlun tur chu hei hi ni Lalpan a ti. An rilruah ka thupek ka dah anga, an thinlungah ka ziak bawk ang. Lungphekah ka ziak anga ka pe ang a ti tawh lo. Tun huna Pathianin a mite thuthlun a tum chu i rilru leh i thinlunga zia tum tawh. Chu chu Pathianin thuthlung hnuhnunga kaih harh tur te Pathianin a chhinchhiah tumna chu ni. Kan rilru leh kan thinlungah hian chu a Lalram thuthlung a chu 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 martar thuthlung a ni. Chuvangin he thuthlunga lut reng reng chu tunah pawh chu thuthlungah chuan kan piang ta. Kan pian avang hian tunan Lalpa en chuan martar kan ni. Chu thu thunga kal rel a chu. Chuvangin tho leh na hmasa an tho ngei ngei dawn Bible in record tlat. Krista ho a kum 10,000 rorel turin Pathian thu avang leh Isua Krista hriattirna thu avang leh sakawlh leh lem chibai bawk lo an kut a mawn chalama chhinchhiahna nei lo te thlarau ka hmu a, chung ho chuan lo nung a, mitthi dang te erawh chuan la nung lo a ti tlat. Hetah thil tih thuthlunga thi te zentel thuthlunga thi tam lutuk. Khang ho kha chu Krista ho kum sang reuh kan rel nan an tho dawn lo. Bible in a ziak chiang tlat. Amaherawh chu he thuthlunga kan han pian chiah hian a ni pian nawmna, pian tharna dik tak chu. Thuthlung inthlak a pian hi ni Bible in piang thar a tih chu. Nikodema kha thil tih thuthlung hmasa chuan Mosia dan zawn famkim em em mai, kudina pali mahori chuna sawma pakhat pe thlap thlap, Sabbath serh tha em em mai, Sinai tlang dan zawm tha em em mai ni Nikodema kha. Lal Isuan thuthlung khawvela rawn thlak a rawn kal a, tah chuan kha Nikodema khan Lal Isua khan tihdam theihna rung te rawn bawl a, damlo te a tidam a, mitthi te kai tho a thawm khan a si a. Tah khan Nikodema khan chhun enga va kawm chuan a Farisai puite khan en teu saw, kan Rabbi kan zirtirtu pa pawh paw chhuak a nih saw kawm tak daw daw a ni. A va len chilh saw an tih kha hlau si a. Tichuan Bible ah chuan, Tichuan zanah chuan Nikodema chu a hnenah va kal a. Mi hmuh lo zan thim kha va chu a, Nikodema kha Isua hmu tur khan zanah va kal ru ta a ni. Tah khan a Farisai finna khan, E zirtirtu, hei i thawm te ka lo hria a, mitthi te kai tho dam lo te i ti dam a, a hetiang ang thil tih theihna hi e, Pathian tiri nih loh chuan an ti thei lo reh reh. A va ti vel a ni. Nikodema channa chuan, E ni asin Nikodem, Lalpa mi tir ka ni asin, mi rawn zui rawh tichuan tihdam theihna te ka pe veng che, a lo ti mai dawn emaw tih lai khan Nikodema khan a chan lohna khan a khan, Nikodem, you must be born again, i piang nawn tur a ni. I pian nawn loh chuan Pathian ram hi chang lo vang, a lo ti ta hu mai si a. Nikodema khan pian nawn a tih tlat avang khan hei Mizo tawnga an let sual a pawi lutuk. You must be born again, i piang nawn tur a ni, i piang thar tiin an let a. I piang nawn tur a ni, i pian nawn loh chuan Pathian ram hi chang lo vang, Lal Isua'n a lo tih tak avang khan Nikodema khan Lal Isua thusawi kha a man thei ta lo a, pian nawn dan kha a thiam ta lo ni. E zirtirtu, tar tawh hnu a nute pum chhungah lutin vawi hnih kan piang thei dawn em ni? He ta nute pum chhung atanga piang nawn leh tur khan a inngai a, ti ta hu mai ni. Lal Isua'n Nikodem a hnena hrilh a tum chu, Nikodem, he thuthlung hmasa Sinai tlang danah hian Rabbi zirtirtu lo ni tawh mah la, sawma pakhat pein Sabbath serh tha hle mah la, he ka thuthlung rawn thlakah hian i rawn pian nawn leh loh chuan vanram hi changvang chuang lo, a tihna a ni. Chuvangin vawiina Zentel ni kin tawh, Zentel ni kin tawh si laiah hian vawiinah chuan Lalpan chu Lalram thuthlung chuan min au ta. Chu Lalram thuthlungah chuan vawiina min tiharh ta keini ho hi. Kan piang nawn ta. Nikodem hnenah you must be born again, i piang nawn tur a ni a tih khan vawiinah chuan kan piang nawn ta a ni hi. Chu chu martar thuthlung a ni tawh. Krista ho kum sang rorel tur vawiina lawr khawm mek. Chuvangin a chhinchhiah tur te an kim hunah chuan maw no Noah pawh kha lawng chhunga lut tur Pathianin a ti chin an luh thap chuan a bak kha dim ther te lo la ti hlum phiar mai. Engtin nge Ezekiel a bung pawh khan ti kha? Jerusalem khawpui chhunga thil tihsual te avanga tho i pik a tap thin te chu an chal a chhinchhiah rawh. Lehkha tuibur keng a kal dan dan a khang Jerusalem bawhchhiatna avanga tho i fik thin te kha an chal a chhinchhiah. A hnungah chuan khan daih keng a tir chhuak a. Khawpui hi fang chhuak vek ula, in mitin pakhat mah hmuh mah i su se. Naupang pawh, pitar pawh, putar pawh, nu pawh, pa pawh, tlangval pawh that fai vek lo. Tichuan biakinn kawta kohhran upa in atangin tan ta. Pathian hian maw a thlan te an in chinah chuan he Zoramah hian maw tumah a dim dawn lo. Chu chu hla tawh lo, a hla miah lo tunah hian. Chuvang tak chuan chumi a thlan che tan chuan Vawimia hian Lalpan inti thianghlim turin, ama tana invawn thianghlim turin, a Sabbath tak ni turin Lalpan min pe. Khilai pawla ni chhuak a tla leh thin Sabbath ni lovin Pathian chu a thil siam te a chawl a chak tawh lutuk. Nang leh kei hian Pathian hi chawl a chak tawh. Ni sarih ni chu Serah ti thianghlim a chawl ta a tiang khan. Kum sang sarihna hian Pathianin a chawlhna tur Eden par mawi chul hnu ngei kha tih vul leh tum a ni dawn a ni. Chumi atan Pathian chawlhna chu Pathian Sabbath tak ni turin vawiina nang leh kei hi min ko a ni tih kha kan hriat a tha a. Vawiina he Zorama kohhran reng reng hi chu e kan va sawi chhia pawh ni lo. Bible a lang miah lo hi kan kohhran chei vak vak a. Bible ah hian vawiina Zorama kohhran pawl kan tih pakhat mah inziak lo a ni. Ka sawi ang khan Bible a in record chu piangthar in pawl khawm ho an testimony ten an share a an an fellowship an nei ho kha Rome khua Pathian kohhran ho Ephesi khua Pathian kohhran ho Samurna khua Pathian kohhran ho chu chu Pathian in kohhran Bible a rawn address dan chu a ni. Chuvang chuan vawiinah hian a nihna takah chuan zero kan intia dik tho. Mahse Pathian minah chuan vawiin kohhran ho a ni. Bible a record dik taka kha kan ni. Tih te hi kan hriat ngam a tha. A kha kha chachin kha tawk rih mai rawh se. Tichuan tawngtaina ka hmang a, kan hun kha ti tawh mai dawn nia. Thusawi duh nei kha.